lalpan min en kola min dim lo aro pui lan na tur swa amat sau mangai se turi min shwai se zo kani ke mani alalpan dam matu min thanga min shwai zel tu lalpa Israel te pathian kan pathian ro pui chu fakin lo zel ro se hallelujah amen ma ninun in man thin tu chu midang te chandam tu ani thina ma ninun in man thei lo fo tu chu midang te na thlen sak tu ani fo thin ti hi shereng turin lalpan ami te hi min du ani ole hun har satak kara leng ma ila lalpan athutak kan hriat min phal sakin hun thatak mai min la pek hi kan ni hlo em ani tun trum chu babylon lui kama kan thu ti thu pui mangin lalpan alalram thutak chanchin tha min thil don ani Psalm number za somthum pasari na chang khata tanga chang riata chuan Babylon lui kama te chuta kan thu a ani kan trap thin Zion kan ngai to in lui laya tuipui sutla a te chuan kan ting tang te kan bang thina Zion hla pakhat min sak ro u ti in chuta chuan salamin shwai tu ten la sa a min nge na min ti re thei tu ten lima min ngen bok si thin mirama te chuan lalpa hla engtin nge kan sak theyang o Jerusalem ka thei ngil che chuan ka kut ding lam hian athil thiam hi thei ngil ve ro se ka hria dreng lo che chuan ka lei hi ka danga betlat ro se ka hlim na ber aya Jerusalem ka du zok lo chuan o lalpa Jerusalem ni chu edoma tha te chunga a chelamin sherengang che alung phum lampo in tichim ro u ti tu te kha o Babylon fanu ti bora la om tur kan chunga iti anga thungrul tur che chu lom takin a omang ifanau te chu saka lungpui vuang na na mang tu tur chu lom takin a omang ti in alo soyani he thu hi thuthlung hlui huna Israel fa te Babylon sala antan laya an she omzia le Jerusalem an ngai thin zia thu soina ani a Korinthon khat bung som chang khata tanga chang som pali a kan mo angin thuthlung hlui Israel fa te chu thuthlung thar fa te ta na entir lok na le min lo vau lok na an ni ti kan mu ani lalpa pathian chuan amitir te mangin na sat takin min lo vau lok ma se thuthung thar fa te hian lalpa pathian laka helin kan lul ema kan sual le ane chuwangin tuna hian thuthung thar fa te hi Babylon sala chuan tangin Babylon sala kan tang ani Babylon lui kama chuan kan thunu tamai ani hi Babylon chu enge ni kan ti chuan khovel sarkar le sa khwana hi ani a pathian helsan chungin engkim chu antibor borani nei in ang in nei po poiti lawa phaltu te po zakhau lovin an lo chuak ta awa hanrap thak tak em pathian helsan na chu alo wa thleng na sato te lul em ti hi hairual anilo thupuan bung som pathum thu a sakol tuifin ria ta tanga lo chuak le leya tanga lo chuak ati te po tuna chuan atak mel po alo lang chhozel ta a Thessalonica thon ni bung ni chang khata tanga chang som pakhat thu a dan bo chepa boral fapa antichrist alo kalang ti a alo soipo chu tuna chuan alo kal hruaw ta ani ti hi hairual ani talo
chu tiang chu kan tun hun man me khi ani ta ka wangin lalpa mi dik tak lalpa ko le than Israel thar dik tak Christian crossa ashin dik tak te tan chuan he leilung khovela hian kan chep tak zet to ani Babylon lui kama chuan kan thu a Zion Krista hawa kum sang ro kan rel hun tur chu kan ngai to a kan trap thin Babylon hote limna hun pui tuipui sutha a te chuan kan hlim ve thei to lova kan tring tang te chu kan bang ta a anni la chuan Zion la pakhat tal min sak sak ro an ti a lim turin min be se ani Babylon shuai tu ten hlasa a min nge na min ti re thei tu ten lim turin min nge nin min be se boxi o kan tun hun zet hi chu lalpa ko le than Israel mitak te tan chuan awahar sa em ma se nek che pa omin ti re thaya omin zai on ngain trap thin ma ila lalpa Israel te pathian kan pa pathian chuan min chel tlata min ompui tlatani amen hallelujah min chel tlat tu le min ompui reng tu lalpa Israel te pathian chu fakin omro se amen ama ero chu he Babylon ram lalpa Israel te pathian helsan narama hi chuan lalpa hla hlim takin kan save theilawani lim taka la saturin min ngen ma se mirama te chuan lalpa hla engtin nge kan sak thayang kan ti ani kan nun chuan lalpa nen pum khata len dun naram Jerusalem Zion pathianin keima ni a lalna le thunei na achan naram pathian lalram chu kan thei ngil hau lawa kan thei ngil ai chuan kan kut ding lam hian kan thil thiam chu thei ngil ve sila ka hria reng lo chuan kalei hi kadanga bedro se ti in kan hlim na ber ai pu in lalpa ne na pum khata omna Jerusalem Zion chu kan du zo kani amen hallelujah chu wang chuan pathian lalnaram atang chowin lalpa hla Zion hla chu kan sa thei ta a Babylon mi te ero chuan angai na an hrelo an tan chuan tong hriat lo vek ani engpo ni se lalpa ko le than Israel thardik takte chu tuna hi chuan Babylon sala tangin Babylon lui kama kan thume kani chu wangin min diriam tu te le min musit tu te min tire thei tu ten min hual vel veka harsat na sang taksanat na te taksathi na te hial kan to phei chuan tor pui chu soilo min diriam zual sau zo kani Babylon lui kama kan thu a ani kan trap thin ama ero chu kan mit tui te hi a thlonin a far hau don lawani amen hallelujah Psalm number za somthum pasari chang sari le chang riata engtin nge ati kan ti chuan olalpa Jerusalem ni chu edoma tha te chunga a chelamin hrerengang che alung phum lampo in tichim rau ti tu te kha o Babylon fanu ti borala omtur kan chunga iti anga thungrul tur che chu lom takin a omang ifanau te chu saka lungpui vuak na mang tu tur chu lom takin a omang ati ani lalpan Jerusalem ni kumsang lalram alo thlen huna chuan Babylon fanu te chu ati boral vek donani lalpa ko le than Israel thardik takte tidu da a tire thei tu te an in nga na te an ei zon na an rong bol na an lung phum nen lampo a ti chim rau ti chevek rau ti tu te Babylon fanu te chu
lalpan ati baural vek donani ti bauralin an om vek donani ti kan pathian le khathu chuan min shilani kan chunga an om angat min thung rul tu tur te chu lom takin an omang ati ani babulon lui kama kan thume kani khovela hian pathian daudal na avana sata em hunnu hnunga lo thleng tur reng ero ani si apoimo berechu thupan bung som pariat thu a kan hmu angin babulon khoro pui tak chu lalpa Israel te pathianin nasataka ngai sa in alahem ngei don ani ti le chu babulon khoro pui chu ashim na tuar tur shehau lovin tuna hian intivei takin alokal chopar par tamek ani ti kan lo en kara kan lo hmu fia hi apoimo hle ani ngai thatu zong te lalpan mal somin veng che uro se lalpa chuan a mel chu in chunga en tir sela khongai che uro se lalpa chuan in lam ron hoi sela thamuan na pe che uro se amen